Awle, kan hriat theuh angin December thla hmasa kal ta mai a, ah Christmas bawr vela tuirial airfield a ah ruk ruk avanga thil thleng nia Zoram rawn deng chhuak luai. Chutah a rutu nia an puh a pakhat zawk David-a thihna chungchanga ah thu kal zelah tun hunah hian a dam zawk ah a thianpa Duhsaka Michael Siak eng YouTube channel ina a kawmna a inpuanna thu dik tak a sawina tun hunah hian react kan tum dawn a chu chu tun hunah hian heng chungchangah hian a thu dik hriat te mi in an chak a ram mipui ten ah engvanga thleng nge hei thu dik tak hriat a va chak awm ve thu dik hi hai chhuah ni se tih te in a chanchin a luah nasa em em a youtube ah te chanchin thar ah te pawh kan hmu nasa a tiang chuan tun hunah hian a dam zawk ah duhsak ah a thianpa in thil dik tak a sawi chhuahna ah a rawn inpuanna ti mai ang aw tiang chu youtuber hnenah channel kal tlangin tih hian a rawn sawi chhuak a chu kan react dawn a ah chumi hma chuan ih he kan thil react tur hi tan lam neih vang a ti kan ni lo va ah neutral takin ah rilru zau tak puiin react kan tum a tan bik leh ah tan loh bik tih lampang kha a awm lo va chuvang chuan ih heng chungchang atanga ah thil sawi chhuah atanga ah rilru a la awm te tunah sawi kan tum dawn a ni umm tunah kan thlir phawt ang. Michael Siak in Nicholas YouTube channel thiltu zawng zawng te zavain chibai ka buk leh cheu a, hun rei tak thudik hriat sakin mipui kan beng kan chhe thup a, David-a thihna chungchangah thuleng vak tam tak kan hria kan ngaithla a, tin mi bengvar zawk te leh mi thil chik mite tawngkam tam tak social media pawh an rawn lei nasa a, chungte chu bawhzui zelin vawinia hianin duhsak a tein a len te hi a tul ni te pawhin kan hria a, tin amah ngei pawh hian duhsaka hianin thudik puan a duh thu te min han hrilh a, tin thudik lo nia thil thang tam tak awm thudik vawinia hian hriat a ni dawn ta niin kan hria a, chu chu vawinia hianin duhsaka ka atangin kan ngaithla dawn a ni a, engpawh ni se zawhna in bul kan tan chho mawp mawp ang a, tin duhsaka hianin tha a tih te. Tin a ngaimawh te leh enge ni sawi duh a nei ang chi hrim hrim kha kan zawh loh pawhin amah hian an sawi mai tur a ngai ta ila. A hmasa kan sawi duh chu hei kan inkawm dawn a zawhna te pawh kan inzawt dawn a, Duhsaka hi mi tawng hmang thiam lutuk lo a ni ve a, tin amah hi min kil tawh em em chi. A tawngkam pawh thiam lutuk lo chi kha a ni ve a, mi zak zum chawt chawt ang chi kan tih kha a ni ve a ni tih kha a hmasa berah chuan min lo hriat sak ula tih kha kan sawi duh a. Umm engpawh ni sela Duhsaka hi an inah kan zu kal chilh hian zu nawr lui leh eng nge ni zu inpuan luih tir tuma zu kal kan ni reng reng lo a, amah hian thu dik puan chhuah hrim hrim a duh avanga helai hmuna koh hi kan ni zawk a ni tih kha vawiin hian thiltu zawng zawng te pawn min lo hriat sak turin kan han in nge ni sela. Tichuan kan zawhna hmasa ber turah chuan Pastor quarter ah khan in luh thu leh pawisa cheng sang khat pawh David an a pek thu che kha Runawi channel khan Khami eng nge ni a boruak sang hu tak tak lai khan an rawn kawm che khan i sawi a ni. Kha kha thu dik a ni reng em? Min rawn kawm hmasak ber a, ih tlaia ta tanga min rawn kawm hmasak ber a, kan hnunga hmeichhia in min rawn kawm kha mawi tih. Aw hmeichhia in min rawn kawm che kha. Ai kha kha chu thu dik a ni lo. A nih chuan thu dik lo a nihna lai chu. Cheng sang khat chu a pe lo che tih dam a. Chu taka chu a pe che ang khan i sawi ta eng nga tinge khatah tak khanin engvanga cheng sang khat pe lo si che sawn nga tinge cheng sang khat pe ang tlat si che a i insawi nasa la kha. Khami kha ka nuin pawisa lo nei remchang se min rawn la chhuak se tih kha ka duh ber ania chuan a pakhatah ih. U Divya kha ka la kha a tih tawh avang khan ani pawh khan tiang khan ka sawi tawp kha a ni. David-a khan a nih leh ka la tih khanin a sawi ve bawk ta tur a i sawi ang chiah khan. A la bawk si lo a nih si chuan engvanga khatia langa insawi ta ringawt nge a nih le khang te kha. Kha kha chu hlap hlap kan hlauh lutuk vang min vaw nasa tawh lutuk a hlap kan hlauh lutuk vanga sawi kan ni deuh lo. Sawi an ni tawp a, an hlap tho chu a ti rawh kha ti. Nia ka David-a thianpa Saka Sakan thil awm dan te han sawi a ni a, ni tuna thil sawiah khan ka rilru la awm chu tiang khan ah Runmawi channel ina an kawmna ah thu dik lo a sawi chungchang tih hian a kawmtu in Michael Siak Nicholas channel neitu in a rawn zawt a ni a. Nia thu dik lo a ni tih khan an sawi a ni a ih saka hian ni e an dinhmun kha kan lo thlir a a thil sawi atang khan tiang khan ah a nu ina min lak chhuah min rawn tlan chhuah theih nan tiin ah David a ah nunna hial chan ta khami khan a sawi tak ah chuan tiin sangkhat David an min pe. A tiang chuan ka sawi ta tih vel khan an sawi a ni a nia ka rilru la awm chu nia an thil tisual lai kha ti mai ang mi in thil an tihsual chuan ah an thil tihsual a te kha kan va hmu a an tihsual lai ngei te kan va nang ching emaw kan va hmu a nih loh chuan anmahni hi kan sawi chhan bikna ni lo ta se min lo hrethiam ula mipui ten ah lo thlir tu ten ih a tu pawh lo ni sela min thil an lo ru thei a mi thil an lo la palh thei a ti mai ang aw tah chuan an lak lai tak te an ruk lai tak te kan va hmu a nih loh chuan. Ah rin thua han in man tawp mai te hei police ah te phei chuan han kalpui dawn se evidence kan tih ang chi a han file tur kha a awm lo ve thei a a chhan chu kut man ngei kha a awm lo a ti mai ang kut man ngei awm si lo a khatiang a rin thua in man ta kha an ni em ni tih te ka rilru a lo awm mai mai a tin he boruak hi a lian khawp mai a Mizoram a deng chhuak em em a. eh kan hre vek ang a a social media khawih thin te chuan kan hre vek awm e tiang chuan tah khan ah khami a inpuan hma pawh khan an lo vaw vak an lo vaw hrep tawh tih te khan sawi a ni a V D P ten ni an ring hlel a an man a ah an dawp anga an vua a nih hmel a a engah pawh chu ni sela an kut ah an ruk lai kha. An va hmu em? Ah VDP te pawh khan an va hmu em? An la lai an va hmu em? Tih kha ka rilru lo awm mai mai a nih chu. Kut man si lo ti tak mai a hei nuna hial te pawh an chan a ni a, a thianpa David-a phei chuan i rilru ngaihtuahna ti thui ang reng khawp mai a. Tih kha tuna thil sawi atang khan ka rilru a lo awm a, chu chu kan sawi mai mai a nih chu. Umm thlir leh zel phawt ang aw. Ti lai khanin mahse hlap tlema a lo daih theih zawkna tur atan khanin thu dik lo khan in sawi ta tawp tihna kha a ni ta. Tichuan kan han inzawt leh nghal ni sela tah hianin Pastor quarter ah khan an hruai thla ngei che tiraw? Tichuan Pastor quarter ah khan an hruai thla che a, khatah khan David-a nu pawh a lo awm a ni tih kha kan hria, i hmu em David-a nu kha? Lo awm a tiraw? Tichuan inleng pahnih pawn nei khan tia an lo awm ve bawk em i hmu em? Aw tichuanin Pastor quarter ah khan room ah kan hriat danah chuan eh room ah an hruai che a tiraw? Khatah khan enge in tih hrim hrim? Ih nanau khan i zuk chhuk anga Pastor hnenah nangmah hi a ding thei awm chhun i nia. I zuk chhunga chinchang vel hetlai vela VDP a in sawi dan in sawi dan kan la in tih dan ang zawng zawng kha ih i zuk hrilh vek ang pastor kha tia kan zuk kal ta room ah khan min hruai lut ta chuan ih aw ka pu kan la chuti khati ih min ngaidam thei ngem tih ang vel te khan ka sawi ta a chhan chu. Ka tah khan min hruai chho leng a, min hlap liang tih ka hlauh avang khan khatia ka sawi. Nia, kha ti khan duhsak an han sawi a nia, Pastor Kuarthara ngei te chuan an zu kal a, englo an vuakna atangin ni ngei turah kan ngai a ringawt a. Tunah khan an hruai thla an tih kha ih pastor quarter ah V D P te kut an awm ah awm in V D P te nen aniang chu maw ka tia ka ril ah tawngkam a rawn sawi atang khan an hruai thla leh a ah ka lak thu te ah inpuang a chutiang khatiang chu kan la tih velin an ti a ni a kha kha eh rilru lo awm ta chu khami hma khan lian ring hlel a an vaw nasa hle mai tih kha a hriat a ti mai ang ah David-a phei chu a hliam te pawh kha social media te pawh kan hmu der tur awm e an vaw nasa ang reng khawp mai a ni rilru ah ah kan ngaihtuah lo theih lo a khatiang han hmuh phei chuan rilru a khawih a ah mahni awm hmun atangin tih theih em em nei si lovin rilru te a lo na ve em em a ka lo turpui em em a ah hrehawm pawh ka lo ti a ni e a thu leng vel te kan han thlir a kan han ngaithla a ah youtube atang ten kan han ngaithla a an khang zawng zawng a kan ngaihthlak atanga khan ah kut man an ru lai va hmuh leh va man an lak lai ngei va man tih kha sawi kha an awm chiah lo ni te pawh kan hria chuti chunga a nunna hial mai lah a khatiang a an vua te kutah an thla te kha pawi ka tih ang reng khawp mai a tin tunah pawh kha an sawi a pastor quarter atanga ah a zu chhuk a khatianga a sawi mai loh kha chuan min hruai chho leng a duhsaka sawi dan ang takin min vaw leh ang min hlap leh ang tih kha ka hlau a a ti nia ni e a hrehawm dawn ni ah min an ring a ring hlel a khatiang a han dawp vak a han vaw vak a chumi hnua ah pawi an zu khawih in a ni a an sawi pastor quarter a hruai a thu dik pawh sawi ngam lo khawp a khatiang dinhmun a an awm te kha an khawngaih thlak ka ti letling a ih keimah mi mal ngaih danah an khawngaih thlak awm ka ti letling khawp mai a nia ah a pawi khawp mai tih kha kan sawi duh a nih chu umm thli leh phawt ang aw. Tawp kha a ngai tawh. Aw aw hlauh luat vang vuak leh tawlh hreh em tawh vanga thu dik lo thu dik awm ang taka sawi kha i ni ta ber tih lai a ni tawh. Tichuanin chumi sawi zawh chuan in chho leh mai a tawh. Aw in chho leh a tin kan zawh hmawih che chu Pastor quarter ah nangmah khan hruai thla bik ta che a David-a tel ve lo tih kan hria. Khami an hruai thlak hma che khan David-a kha eng angin nge a lo la harh fim a, eng angin nge amah kha la pangngai dan a kha? Ani chu chhuatah khan a mu a mu deuh tawp a ni mai. Umm, a la harh tho em? Umm, harh chu a la harh deuh tho aw, a chau tawh. A chau tawh kha mu deuh tawp. Chuanin an la vaw tho em khatiang khawpa chauh lai khan? Tlai tak kha chuan an kan chhuah dawn tak kha chuan vaw tawh lo a, chutah pastor quarter a kan chhuk thlak lai vel kha chuan kut an lo thlak nge thlak lo kha chu kha ka chhuk thlak lo a. A ni tak chu tichuanin in chho ta pastor quarter atang chuan in chho a V_D_P room In han thlen leh a David-a lo awm dan vel leh khatiang ang chho vel kha i sawi thei em le? Eng angin nge David-a kha a lo chauh tawh a, a lo chau viau tawh em? Tin, eng nge a lo harh viau tawh nge tih vela kha? A awm dan kha chu kan chhuk kan chhuk kha kan chhuk atanga kan kan chhuk atanga kan chhoh leh khan a awm dan kha chu la ngai reng a ih thingpui te kha kaih te kha min intir a maw ka duh loh chung kha min intir a ani pawh kha thei leh thei loh khan thingpui kha rawn in a chair ah khan a thu tawp a tah khatah khan a che thei tawh lo zui nghal mai a chair a chair thut pawh kha a awn a awn bawi tawh thu tha thei tawh lo mah pawh maw chuan tikhan i Nia khatiang khan thil thleng dan an sawi a nia nia an hruai chho leh khan pastor quarter atanga a khatah te pawh khan dawt ama tawngkam amah ngei khan khan an sawi a nia dawt ang ah ti mai ang thu dik pawh a sawi ngam loh khan tikhan an hruai thla a zu sawi a ah an hruai chho leh a nia tichuan David-a pawh tikhan thingpui te an lo intir ka duh lo chung hei a duhsaka phei chuan thingpui min inluih tir a te a ti a ni e khatiang khan thutthleng ah pawh a awn bawi tawh a ti a a thutthleng thut te pawh a awn bawi khawp a ah a thu a nih chuan enge ih a chau hle tawh tih kha hriat mai a ni a pawi khawp mai a khawngaih thlak awm ka ti a thu dik thu dik. Khi chu ni e, mina chiang taka kan hre lo a nih chuan emaw ah kan hriat hma te hian pawi te hi a lo intawh palh theih, pawi thui te hi a lo thlen thei a ni hi a tih te min ngaihtuah tuah chhuah tir a he thil thleng atang hian ih chuvang chuan keimahni hei tute pawh kan fimkhur nan titi ang hei Mizo phei chu khaw tinah. Khawtlang hruaituten thlanchhuah in ah VC te khawtlang hruaitute ah thlanchhuah aiawh thlang chhuakin ah VDP te kan indin thin a, a tha em em a heng hi ruihhlo do kawngah te ah police te kan sorkar ah kaihhruai police te leh ah excise department te pawh a pui em em a thil tha a ni a an hnathawh te a ropui. a hetiang hi a tha em em a amaherawh chu nia hei ka lo ngaihtuah ngaihtuah ti thui ang reng khawp mai a ih police te kan aiawh turin hetiang a ruihhlo do kawngah te tiang check turin sorkar pawn ah hna tha tak pe in ih an hna tur ah hetiang chungchanga thawk tur laiin police ah excise department te an ruai a ah khangah khan. Excise department te police te kut pawh ni lova hetianga VDP te kuta thihna an awm leh zeuh thin hi nia ka hre sual lo tura ka ngai a rei leh tawh deuh hlek a heti lam hmar lampang chu ni tain ka hria khaw hming kha kan sawi mai dawn a umm khatah te pawh khan ruih theih thil chungchang ah te khan tiang hian nunna inlaksak te pawh kha an ri hluai tawh a ni a ni e a hetiang hi a pawi a ngaihtuah te pawh a ti thui khawp mai a chiang taka thil kan hriat hmasak kan hriat hmasa a nih loh chuan thil pawi te hi kan tawp thei a ni tih he thil ah pawh hian a chiang a niin kan hria ih amah saka duhsakana hetiang a an sawi tak atangin ka rilru ah a lo awm mai mai a ni chu umm. Thil leh phawt ang aw. Kawr te kha hak tir la biak kawr ka hak tir ah khan ih ka hak tir phah khan tikhan ka mut tir a tikhan ka kawr ka kawr lum te kha ka hak tir a. A ni tak chu tichuanin pastor quarter atanga in chhoh khan thingpui te in in a ah tichuan chair ah te an thu a ni pawh thu tha hlei theih tawh lo a awm deuh titih tihna kha a ni ta i hmuh danah pawh. Tichuanin kawr i kawr te kha an ha hak tir rawn tih che tawh i sawi i sawi zo chiah a chutah chuan i kawr i hak tir a engvangin nge kawr a ha ve tho lo mi i hak tir kher nasa a vawt deuh nge nge. Ai boxer nen chiah khan kan awm ta maw? Boxer chauh in ha kekawr ah. Tichuan kawr ruak in inawm tihna a ni. Aw, kei kha chu i pastor quarter a min hruai thlak dawn kha chuan kawr kha chu ka ha leh nghal a maw? An chhoh hnu khan i thianpa hi kawr hak tir ve tawh rawh hei a ti an ti a, ka hak tir maw? Tikhan ka hak tir pah khan a zawi vek tawh a tikhan hak tir kha a har khawp tawh mai a tikhan ka hak tir a, mu chungin hak tir awlsam zawk ang a ka ti a, ka mut tir a mu chung khan ka hak tir a. Aw. Tichuanin chumi hnuah chuan engtia rawn chau teh thut a, aah engtia khatianga damdawiin lam panpui vel nge nih dan lai vel kha nang chu i la harh tha viau a niin ka lo hria a, ih khati laiah khanin khami chho lai vel kha. Boxer nen chiah khan a awm a, a bak kha chu ka hak tir vek a, ka hak tir vek chhung zawng khan ka biak ka be pah char char a, a hmaiah te ka beng a, min chhang tawh lo khatah kha chuan. A taksa te hi khawih tho ang a, khatah khan a taksa te kha engtin nge a vawt a vawt thlur tawh a vawt thlur tawh maw a nih chu aw ni e. Nia sawi tak ang khan tan bik leh ah han enge han tan bik Maw heti he thu hi kan nei lo a, neutral deuhin ka rawn react tih khan sawi tawh kha. Ih nia ka rilru lo awm chu kha thil sawi atang khan nia kan mihring puite thil ti sual thei ah he khawvel kan awm chhung chu mihring kan nih chhungin thil ti sual thei vek kan nia ah kan tum loh hmachin tuman kan hre lo a kan ti thin a, a dik reng lah taka ih thil ti sual thei vek kan nia mihring hi amaherawhchu Ah mi ina a thil tih sual a zir te pawh a ni ang a, hmun thenkhatah chuan ram dangah te chuan a inhremna te pawh hi a nasa a, mi in a ruk a ru nge ni? tih an hriat chuan Japan ramah te chuan an ban te an kut te an tan sak a ni a. Ni e khang te kha min ngaihtuah kual zau tir khawp mai a. Ah an hmuh an la lai ngei an hmu pawh ni chiah si lo a ngaih theih laia a ti tak mai a rinhlelh avanga mahni mihring pui te nunna hial mai han la lak khawp ti mai ang nunna hial mai han chan khawp a ah kut han thlak kha a rapthlak ka ti letling ang reng khawp mai a nia ih. Chuvang chuan khawtlang hruaitu VDP te pawn kan sawi tak ang khan an hna a ropui a tha a, ah khan tangkai em em a kan sawi sel lo a tha. Amaherawhchu hengah te hian ah kan in Eng nge inven thiam te emaw ah a la a ni. Kha pa khan chu mi chuan ka mi chuan a ru ngei a ni, a ru lai pawh ka hmu lawm tih a chiang taka hmutu evidence a awm lova ka tih anga kan han in ah kut nat tak mai kan han inthlak thin te hei Mizoramah an awm zeuh zeuh tawh a tiang lampanga boral hi. Ah tiang chuan ngaihthlak a nuam lo thin khawp mai tih kha kan sawi duh a a enga pawt chu ni se en leh zel phawt ang aw thil leh zel phawt ang. A zia lo khawp mai a tichuan nangmah kha David a damdawi in an hruai chhoh vel lai khanin an haw tir ve ngei che nge. Aw auh leh auh leh tur awm ang khan lo awm la i duh leh hna te pawh i thawh theih chuan lo thawk la a han ti maw. Mahse hna thawk thei kha chu ka ni lo hrim hrim a. Umm David a kha khan zawh leh duh che chu mak ka tih deuh chu nang pawn va ve tho che a David a pawn va ve tho a mahse an ni kha nga ti nge chauh bik viau leh aw te kha ka lo ti mai mai nih chu keimah mimal hrim hrim ngaihdan nih chu maw enga ti nge va ve ve tho si chuan David a khan haw bik emaw ni le nga ti nge maw ni le te kha ka lo ti vel a nih chu enge. Khati laiah khan nang chu tlemin i lo fit deuh nge ti teh ang tawngmawi lo ni lo se la eng nge an vaw nasa bik deuh ni te khan i hria em nge an vuak dan cheu kha inang reng a intluk tlang reng. Umm kan min vuak dan kha chu a tan tir tang kha chuan intluk tlang reng a pawisa dahna ka la a tih hnua pawisa dahna ih. An zawh atang chiah a a pawisa dahna sawi fuh hlei thei lo khan an hlapna sa bik. Eh a nih dawn chu tawh sawi a sawina apiangah khan lo awm lo zel sia an zu en fiah zel khan i thei hai buk hnuaiah te khan a ti tawh Tefina te khan a ti ta a. Umm awle engpawh ni sela thu tikhanin chiang zawkin kan hre zel a a lawmawm hle mai a. Tin, hei kan zawh leh duh che chu khami zan khan ti leh daih ila, khami zan khan engtin nge U David-a nen khanin in han inkawm dan maw? Chuti ang khami in han inkawm tan tih dan kha Ganja te pawh an zu a. Nia kan sawi leh lawk ang a, nia. Ka rilru lawm chu kha kan hre vek ang a pastor ahh te inah lutin pawisa an la a cheng sing hnih bawr vel amawni sing hnih chuang maw khatiang bawr vel sing hnih sanga an tih nge tiang kha an bo a ni a tah khan a han mawhpuh a tiang khan nia ka rilru lo awm ta chu hei pastor ahh te inchhungah khatiang khan thil thleng an awm a ni a a pastor pawh ka va dem lova ka dem vang a ni lo a hei ka rilru lo awm kan sawi anga khan thil sawi atang khan nia pastor te pawh ah pastor te pawh chuan enge Pathian rawngbawltu hei kohhran tan chuan puithiam te an lo ni a eh kan puithiam te ah chutiang chuan ah khatianga ru ruk ru an thil ruah ah khatiang an awm a ni tih an hriat a ah tunge niang chu chu tunge niang aw ah tute nge niang le tih a lo rinhlelh an lo nei anih pawhin a nih pawhin eh han hruai a Pathian thu te emaw te han hrilh sela emaw ah hetiang thil tih te hi a tha lo a ni e tih a ngaihdam na nen a za eh inhnuai chhiahna nena Pathian thu nena kha thil te kha eh pastor khan han sawi thei zawk ta se sela an chungah khan ih Pathian thu fuihna ah. Uire nu pawh Lali chuan kal la tisual leh tawh suh a tih ang khan denhlum tum maw lungin denhlum an tum a tiang chuan uire lai te kha khatiang an hmuh avanga denhlum an tum Lal Isuiana kal la ti sual leh tawh suh tia an sawi a ih khatianga hun an hman theih lai te kha mitthla ah Lal Isuiana sawi lai te kha ngaihtuahna a lo lang a ih tiang chuan pastor hian khatiang khan ah chutiang khatiang chuan hetiang hi tha lo ve ah. Tiang tih thil tih hi chu a tha lo va, chuvang chuan insim tawh dawn nia tia Pathian thu nena a zawl dawh tak khan sawi thei se tih kha ka rilru a lo awm mai mai a nih chu. A chhan chu Kohhran puithiam rawngbawltu te a ni a tih kha ka rilru ah a lo lang a nih chu kha kan sawi duh mai mai a nih chu. Umm ngaithla leh phawt ang aw. Tih teng te kha kan lo hriat dan te kha a ni ta. Chuan zu pawh an in tho a, tih ang teng te kha kan lo hriat dan a ni kha tih ang zawng zawng a kha tun tumah hianin min han sawi chhuah sak leh dawn mi. Umm kei kha sikmiu ka kal haw kha nia ni la tla lo deuh a, ka inthlak ka ipte vel ka dah thla kan dah fel ka dah fel zo hman lo u David-a kha a hnathawhna atang khan a rawn bang ve leh a min zuk thlah la kha a ti a a tirah kha chuan ka paih lawk lo a ka thu char char a hetai kan eirawngbawlna bul te ah hian zu kha ka lo in a keimah in zan ang lo ka rawh lo in ve rawh ka ti a khami kha kan in a khami kan in zo kha anih chuan ka zuk thlah thlang che uit min lam sak la ka ti a. Aw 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 chuan aw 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 a ti a chuan kan chhuk thla a chuan OS kan chhuk thlak pahin a court chhung thlen hma deuh khuan OST pawh ka dil a OST pawh chu rawn phawrh ngei a pack khat nge pack hnih in pack kha chu ka chiang chiah lo a a rawn phawrh rual pawh chuan zanga pawh chu a rawn phawrh a rawn phawrh tel a i va maw ni ve a ka ti a. Hetah ka inhlawhna a nih hi U Zoram Par in pek a nih hi kha ti ta chuan kan chhuk ta tlang zel a ih Pastor quarter chhak lawk chu nia ih uit tah chuan a lang ka lo nghak mai pawnah chuan ih mit hnih pawh thang lo ang mit khat leh chan ve vel bak a thang lo ang a rawn chhuak leh a chhoh leh mai kha kan tum a mahse hmangaih a ih. Kha zukpui hmangaih kha zukpui kan tum a ih kan zuk chhuk zuk chhuk leh kha kan tum a khutah hmangaih te inah kan zuk chhuk a mahse a pa kha kan hlauh a hei VDP president te alo ni ve avangin kan zah a kan zuk thleng ngam leh lo a tikhan kan chho a pastor quarter kan chho kha pastor quarter leh. ih uit kan lamna pelh chhoh daih tawhah chuan kan kan chho tlang a nih chu. Kan chhoh hnuah chuan ih a kawng sirah khan uit kha kan zu ta a kan roll a chuan kan roll kha ih kan zu a ih roll khat pawh kan zu zo hman lo kan inthen a chuan kan inthen a kal pahin kan zu a kan kal leh ta char char a chuan ih ani a pengah an in pengah khan hmang tha aw a ti a aw kei pawn chawi tui aw ka ti a tikhan ka inthlah liam chun mai a in ka thleng a V D P in min rawn au khan ka chawi khat hmain maw chu chuan kan lut lo hrim hrim a kan la lo hrim hrim bawk. Aw a tawp tak. Nia, kha duhsaka'n an sawi chiang viau niin an lang a, Yama aw ka ngei i mai ang David-a thianpa in. Nia kan lut lova kan la lo hrim hrim bawk an ti a, nia khata ka rilru la awm chu ah an la lai kha kha an sawi danah chu. An inah pawh ka pastor quarter ah pastor hunah lut lo thiante nen thian thum ti mai lang an thil tih tur te zukpui tur ten an sawm a tiang chuan V D P president hruaitu fapa tih te a lo ni a tiang chuan nia khatiang boruak kha a ni a an inah pawh kan lut lo a a lak pawh kan la lo an ti a ni a nia ka rilru la awm chu heng te hi a van sawi har ve aw ih duhsaka hian ka ti a eng nge chhan khatianga. Ah hetiang thil thu dik nunna hial te ah channa a nih tawh laia ah hetiang te a tirah khan hetiang a sawi loh leh aw tih hi ka rilru a lo awm a umm rilruah chu chuan min rawn dawt thawng dawt a ni ih kan lut lo a kan la lo ti bawk si chu ta karah ah David a nunna hial mai tianga ah. Chan phahna hial an thleng hi a pawi ka ti a, aah Duhsaka hian thu dik te kha tirah lo sawi tlang law law sela tih kha ka rilru ah an lo awm a ni chu umm thlir zel ang. Tak nan kan inzawt leng a hei zawhna bawkin pawimawh ka ti em em mai leh mipuite pawina kan hriat chak em em niin ka ring a, chutah chuan kan zawhna tur chu hei hi a ni. VDP ten David-a boral ni khan a boraltu zingah khanin Pu Hlimpuia chhak chhuakin a rawn ziah danah chuan kha mi zing khan VDP pathum te duhsak a teinah an kal a ni tih thu kha a rawn post a ni. Kha kha thu dik a ni em le? Kha kha mi zingah khan an lo kal reng em VDP te? Umm aw kha kha ka sawi duh ka sawi duh tak chu a nia sawi ka tum tak chu a nia ih an rawn kal a ih a khat ni zan a in sawi ang khan in lo sawi zel dawn nia tiang khan ih tawngkam kha an rawn nei a an ruang chungah pawh a ruang chungah pawh thupa kan chawi ang a ih tikhan in sawi ang khan ka nu cheng sangkhat i pe ka pe i tih ang khan khatiang khan ih in sawi dawn i lo sawi zel dawn nia tiang khan an rawn sawi ta maw. Ni tak chu e ni e kha thu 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 chiang tak chu tikhan duhsak a ka ngei atangin kan hria a tin na chena rawn sawi ang khanin amah pawhin kha kha sawi a lo duh hle niin ka hria a kha a rawn sawi chhuah ang khanin tah chuanin kha VDP lampang te pawhin an lo vo a ni tih kha kan hre chiang ang a. Ni e, kha amah duhsak a rawn sawi vek a, umm zep tu awm lo a. Ni e, pawi khawp mai a VDP lam te pawhin an lo vo a ni tih te vo thei an vo hriat ava hriat theih tur ang zawng thil maw tiang khan an chungah tiang khan. Thil te an sawi a tih te kan hria a ni a ah David a thih tuk ah ah duhsaka hnenah ah pawi hle mai he thil hi ni e rilru ah a lo lang a thil tam tak min ngaihtuah tir a nunna te hi a hlu a mihring in a kan siam thei a ni lo va Pathian in ah mi tu pawh mai hi a duh taka siam te kan ni a chuvang chuan. A duh taka a siam kan nihna hi ah mihring chu kan lo piang chhuak a ka zia te pawh a inang lo a chutiang bawkin hmel te pawh a inang lo a mize hrang hrang nei kan ni a sual deuh an awm anga fel deuh te pawh an awm anga hmel tha deuh an awm laiin hmel tha lo te pawh an awm a tiang chuan mitte tak ti mai ang an awm laiin lian a then chu lian tak tak te pawh an awm a tiang chuan pian mawi tak pian nalh lo tak an awm lai ten a then pian mawi tak te. Tichuan Pathianin mihring te min siam a mi ze hrang hrang puiin ngaihtuahna pawh chi hrang hrang nei kan ni a tiang chuan a enga pawh chu ni sela kan sawi kual deuh na chhan pakhat chu ah eng mi pawh lo ni ila Pathianin amah ti mawi tura ti ropui tura siam kan ni tih hi kan rilruah ka rilruah a lo lang a tah chuan. Mihring nunna hial mai hetianga ah an han kan mihring pui te ngei kut atanga tura khatianga mual liam ta te kha a hnu leh zelah te hian nia tiang thil te hi thleng tawh lo sela tih hi rilru a lo awm a chu chu kan sawi duh a ni umm ngaithla leh Chuvang chuanin vawiin hian thu dik mipui te hma hriat tir hi duhsak a pawhin a lo duh em em a, hreawm a tih thu te pawh video kan siam hma te pawh hian min hrilh a ni. Chuvang chuan vawiin hian mipui ten he thihna avanga Mizoram hmun hrang hranga a nu lu lo sunpui tam tak te pawh kan awm a, a khawharna te pawh lo hnem chak, a number te pawh kan duh a ni ti tawk te pawh kan tam em em a. A ngaihventu kha kan tam em em mai mai a ni. Chuvang chuan vawiin hian thu dik hriat chak a, eng nge ni, beng lo chhi kar te khan kha vawiin a duhsak a, eng nge ni, a in phalna zarah te teng hun min pekna zarah vawiin hian thu dik a lo lang ta a. Vawiin hian rorelna dik hi keini chuan kan duh a. Pastor ah sawichhiat a hnawhna ang chi te kha lampang kha kan buaina hi ni ber lo a. Kan buaina ber zawk kha chu engvang nge David-a khan thihna vuak hlum a nih na chhan kher kha kan hriat thiam loh leh kan bei ve ngar ngar a ni a nihna takah chuan. Umm ania ka rawn sawi a nia pastor te a VDP te ah a duhsaka te pawh kan va dem reng reng lo maw amaherawh chu kha hei kawngpuiin a sawi ang khan engvanga he nunna hial chana a awm nachhan hi engvang nge tiang pawh hi engvah a khawih reng em tih laiah khan ni e mipui te zawhna pawh a ni a ni e rilru a lo awm a ngaihtuahna a ti thui khawp mai a. A pawi pawh kan ti a mihring chu tisual thei kan ni a a tute pawh ah ah a David a lo lam te pawh tisual thei kan ni a ah chuvang chuan famkim lo kan ni a amaherawhchu chutiang chung chung chuan famkimna neitu Pathian kan nei a a nakin zel atan pawh heng hi thleng lo tawh ko sela tih hi rilruah hian a lian em em a chu chu kan sawi nawn leh duh lawk a ni chu thlir leh phawt ang aw. Tichuanin vawinia hian duhsak atangin kan sawi ang khanin thu dik chiang zawkin a lo lang ta a. Tichuanin vawinia hianin kan bul tana kan sawi ang khan keini lamina kan zu nawr luih vang te kha khan ni reng reng lo a ni tih kha mipuite pawn min lo hriat sak ula. He thihna chungchangah hian ti mai teh ang vawini thlengin hei duhsaka pawh Ah, kha ruk ruk pawisa bo chungchangah khanin a tuartu a la ni a, vawinia hianin anni pawh hei eh dinhmun harsa te a ding an ni ve a ni. A nu nen chauh a khawsa an ni a, tihianin hna pawh thawk hlei thei lovin a awm ve a, chuvang chuanin mipui ten eng nge ni anmahni tan pawha tawngtaina emaw thil pek ang zawng te pawha che thei kan kan awm a nih chuanin ah kha lampangah khanin Comments lamah te pawh lo sawi ta ila thain ka hria. Vawinia hian thu dik kha a rawn lang ta a, engvang nge thu dik lo, thu dik ni awm taka an lo sawi tih te kha kan hria ang. Vuak an hlauh luat vanga thu dik lo kha thu dik ang mai a rawn sawi ta te ni tih kha kan hria. Tin VDP te pawn an lo vo ngei a ni tih kha chiang takin kan hria. Vawinia hianin kan lo demna duhsaka kan lo demna te pawh tikhanin a awmzia kan hria ang a. Hei hna pawh la thawk theih hlei thei lo va, i eng nge nangmah lamah khanin i taksa lamah te eng nge? Ka kut ruh, ka kut zungchal ruh leh ka awm chhung hi ka hah deuh hian a rawn kalh thin a, chu chu ni tawh mai, ka bak ang awm lo. Aw, hun tha tak min lo peih a kan lawm hle mai a, tin ah eng nge ni han sawi hmaih te kan nei zawhna han inzawh hmaih te kan ngaihtuah kan neih em em ka hre lo a, nangmah lampang hianin eng nge ni a tawp lam atana han sawi duh hrim hrim ang chi leh ah in boruakah te emaw ka lo zawh hmaih palh che thil te pawh awm thei a, ah khatiang ang kha a tawp nan khami sawina hun te kha han nei hrim hrim la tiraw. Tuna i thu dik sawi tura min rawn kawm hi ka lawm em em a, ka rilru pawh a hahdam sawt a, thu dik sawi tura min rawn kawm hi ka lawm em em a, chuan ih a hmaa ih thu ni lo kawm hmasak zawk a ka thusawi kha chu ih VDP in lo ti tura min tih avanga sawi kha ka nia. Khami kha ih tuna thu dik ka puang chhuak thei hi keimah pawh hi ka zang huai a. Khamia ih thu dik lo a ih ka lo tang kha mipuite inchungah ngaihdam ka dil ngawih ngawih ni rawh se. Awle, hun tha min lo pe kan lawm hle mai aw. Nia, kha ka tih ang kha a ni a, nia. He kan sawi tak ang khan kan rawn ah react na chhan chu ah pastor pawh kan va dem vang a ni lova tin V D P pawh kan va dem vang a ni lova ah duhsaka pawh kan va dem chuang lova amaherawh chu kha khata thil a lo lang ta chu nia rilru te ngaihtuahna te ti kal thui ang reng khawp mai a ah duhsaka khan khatiang khan. a thu dik te kha tirah khan han sawi sela ahh hetiang thil te a thleng lo tur. A tir lamah te khan han sawi sel chuan aw tiang te hi thleng lo tur tih rilru a lo awm a, a lainat awm khawp mai David-a pawh a nu te pawh kan tuarpui a, ah kan tuarpui ang hian mi tam tak Zoram mipui te ah Zofa ten kan tawrhpui em em a, ni e tin kha duhsakana a thil sawi ah pakhat VDP ten sawi tura min tih ang ka sawi ta a ni tih a thudik pawh sawi ngam lo a VDP A ti mai ang. Thudik pawh sawi lova VDP ten ti tura min tih angin ka sawi ta a ni tih ah ngaihdam te thupa te an rawn chawi a ni a. Ni e kha te kha pawi ang reng khawp mai a. Ih Mizoram khi kan sawi thin a Kristian ram kan ni a. Kristian ramah hian ah thleng tura kan rin loh Kristian rama thleng tura kan rin loh te hi a thleng ta zut zut ta em ni tun hunah hian. Aaa heng te hian Lal Isua kan Pathian lo kal hun te pawh hi a ti hnai ta em ni aw tih te ngaihtuahna a ti tui khawp mai a aaa chawlhni ah Pathian biakina inkhawm thin aaa Pathian biakina kal thin te kan ni vek a ih tute mai pawh Kristian ram kan ni a chuvang chuan nakin zelah pawh a heng atanga rilru a lo awm chu ih. Hmun dangah Mizoram hmun hrang hrangah te pawh heng te thil a thleng leh thei a la awm thei te a ni. Amaherawhchu hetiang lakah hian ah kan thil kan hriat chian hmasak a thil awmzia te chiang taka kan hre hmasa lo a nih chuan ih tiang thil te hi thleng tawh lo sela thleng nawn tawh lo sela a van tha em tih rilru a lo awm a. Ih chuvang chuan a nunna hi a hlu si a tih kha ka rilru ah a lo awm a ni umm chuvang chuan ah pastor te a vdp lam te a la dam lai duhsaka te ah pawh kan dem lo maw chuvang chuan amaherawh chu khang thudik a rawn sawi atang khan rilru ah khang te kha a lo thleng a a lo awm a chu ka rawn sawi ve duh lawk a nih chu tih kha kan sawi thei tawh ni se umm duh tawk phawt mai ang aw.